leila Asia hay symbol tu loh. symbol so chung ya dia introduction kan bilok menga ke hi la ruat mi event site mo kon kan ya una ya chairman kan ya chuan ke hi coming to la ruat ki mi site mo kon kan ya una ya chairman ni lai me kan ya chuan kan OB te ho jong hi kan senga kan vice chairman sa sila than pui ania chuan kan secretary kha kuna kal chhok lo ka chuan assistant secretary kha pila som le ani ania midang hu chu sulama khan an kalta chu jong chu kan ni ta chuan no hi kan share chhok anga bina kan program ne han simple la saka han share zo han sem zo pat la kha ta khan ziat han correct ngai zeu zeu po khom mi thaya kan correct nual tho na chuin lo siam that ngai po om mi thaya ka chu lo correct mai don ya aizol kini scott le a che vela engineer apianga mi pui mamo chome le thil dang zuara in pho thin ten isom ni pakhat tharuk sang ni som ni panga akan nung oilo na lan tirna na motor kong kan dan tuar tu zong zong chunga ngai nam kan dil masa a chuti rual chuan kan din hun shom takhi min sha thiam pui turin zoram mi pui te kan ngen ani helai huna hian engineer chu kum sang ni malam atanga thutan to kan ni a kan thut na hi veng pahni tui kwal south le veng lui area ani a veng pahni VC le LC ten si drum man na te bollo ti fai street light le tul dang sang min ngai to sakin min en kol akan lom le thin tin Aizol Municipal Corporation alo pian huwa po India Dan Siam District Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Exang hi som pali mga kan na le sanvo le hum him the ani dante min sila kong chua ta kan chome zor te chu athiang him tok lo lavin kum sang hi som pasari khan kan thil zor dante kan thil zor na dana tur do kan te min pek vek boka ID te min siam sakin tho ho na thatak kan ne ya kan nom le ani tun na ya AMC multi complex building tui kwal sau ka sak ani a he building hi treasury bazar athute son lu na tura ta na ruam man ani helai soifia ngai zu treasury bazar akar to na thu te le keini injin ni chawa thu te hi shat pol kan ni le thin hi ani thumun ni lovin asang lak kan ni building sakhi keini injin ni chawa kong kama thu thin te ta na ruam man ni lovin treasury bazar akar to na thu te tan liao wasak ani building a hian bazar atana siam chu floor ni ani a adang chu parking market le hall te anni chome zor na floor hi mizo pa chiar ang khan chong thum na le chong li na a ani a chong li na hian treasury bazar a thu thin mi somria chuang hret te chu an thu me ka achung chia chong nga na hi tender chuani in mi som pasari chuani in chu mi zinga som pasari te chu an thu mek bok tender hi indini bazar a thu thin tam takin kan chang ve a ma se mu kan om me ulo a chome zor ngai ni lem lo te pe kan ni nual thung si kan zinga mi then khat tender chan na chu office lama mu zo lo
mu zo tak lovin abo ti te om nual bok kumin martha indinin hung ber khan thu nei tu ten building sak thara chuan lu turin min ron nor ta thut a smart city kalpui me ka veng dang kongdunga inzuar te po ti to vek ani don ani ti awangin toy takin kan lu ta ma se thlathum nuwa po mundang bazar ti to tumna reng om lo ti kan om lo ti hriat ani a tin atira chuan building chong hnuai lam parking a motor te da chhuah tirin min thut tira kongbul mai te ani awangin kan misal na po ala zia deu punakal zela engineer piang in kan thut dan min ti dang lam saka kan thut na chu norzin tel ani a tuna chuan building chong li na mi somriat vel thut theina tura siama mi zahi don min holu ta ani athen se pate min thutira min dor tu te kalna po manglovin min siama inshal ahar sa ema kan thutna kan son fo awangin kan regular customer te ve te po in min huzo talo fo nen kan mga ang to hle ani mundang kong sira inzwar te dor ol sam tak an ni lain ke ni thutna building chong li na chu pan a boy thak boksia kong sira kan thut thin lai kan lei chan chwa chan ve po kan lei thei talo ani building chong sang ador tu te ta na kal har se ema chep taka thut tring hi kan tan om zia om lo awangin aizol thunei tu AMC te hian kan har san na te min sha thiam puya kum tam tak kan lo kal pui to le kan thut dan nga ya min thut di le turin kan ngen tak mewa tin zoram mi pui te po he har sat na hi min sha thiam puya min support turin kan ngen bok ani zo thania kan zo belam indini ba ka kan lain belam ka chu an le dang ko se mo o khlai tak ha an mani thuan in la le to min ti lawa ni ma se local council in lo chu si tu to khot ula in chamete nge to na hun atan lai mi lai to ta ka han hang rau an ti bang khanin ke ma zo in lo in pu su khia ba in lo in pu su khia to ba chuan ti si rawan tia kan han tu to ka kan han lo nu kan a motor mi ko tu la rau min ti lo ke mani an mani ko chuan ke mani kan choi tha chen ka chuan a chen ka tu lak lo te kha o mang le khau ni na lai pasar por combinación ni kha mo local council ven hui le hui kwal sa local council wa chu ani soi ngai lo ven hui le local hui kwal sa te kan ni ti chi ya kwa a local council wa chu han chu mo ai ni lo veng sang tang thu kan ya mo ning chung chang la fu je lo tennis court bazar ti sok phan association ang khat thelo ba khan tennis court bazar welfare ti top phan tam de thấu kam so tan ti ya khalai bi khachumo tender kha an pe chhuak hrim a pa in ke mani min thut thak tir tum na bi flora khan seat somriat vel kha a om sa a khalai kha tender AMC lam hian treasury bazar akan ma de tang tender hi an lo pe chhuak to hrim tender chang hi mi
na ka pu zo na tak kha a lo ol doi thaya a i enge in ni ma zo min an lo ol thaya in ti na ang kha ani ta sum lang lu na kha ani to ani ka tiang lo zong te ko pa na kong pi chu te khamin siam ben pui ve sila i en din na ka tiang pu to nya ke ni tan ti sila ke ni kha kan lo in siam ben ve the mai tu ra nya kha ta ka chuan rồi ang tu ra ha i sha men en din na tu na khon che sang phat ke nan ani aneng lo ti ta sang phat sanga te ni nang lo ta tu to in ni cha in thu thian in ten dar ho o tur ang zat ang hian chen sang phat chi thakata joy be ula thu het be ula min ti da kha a om lo shima kha ta mo tu to min ti seng chuan kha chu ke man ni a po in siam ben ben thei da na o mang What say ni ka lo chia be lo ka mo ta tang yan ni cha ya thei me ang au sia tu lai bi ni ka ni chan te kan lai ka sui fia mo sa chia be shi ma ka mo building ku ke ni rin ni kong ku si lo chu chi te ka sa le sia ma ni lo ka kan sia da ni tre sa ni bazar ka ho ka ni sa ka ni ya tu mi la bang si som bia ka kuma chuan in der si kom sari ka pumi an te sa to ania chuan in an ni ho khan na tu shi lo wa mai mai tu kan nia chuan in khami si kom sari ka thum chu nei phei ka chuan ron chu se si som ba ki ol lo ni chuan in tumi a chuan ke ni mi za chuang pe mai ka min to ta a len po kan ling lo wa soi po kan soi kam step a ne motor in tu ka ra ne kan chuwa chuan in i ten daran pe kau hian thunin rin ni ama sa so ka ni tu khami ya khanin ka si ti in mi ron wa lan kan ta tu da chang kan tang chang ti me na u to lo shima chuanin a dot ya chuan he ya bi ri chunga min khung tak sia chuan ke ni lam ko in kan lem tang lo me ma kan lung oi thei ngam ko si lo ba a dot le ang AMC lam le sarkar lam te ko kan do la kan ni ko tong kan thain chuan AMC lamin an thuam an chua to hi sut le chu kai ni tan a za kha bon ke ni ba mai nei ni su sang lo ni tu na ya chuan ke mani kan nor sek ta ka ba kong clear le ven kan kong si lo to me zuar zong phung ko phung ve ki te kamin lo tiang ta ka chu an wa tu thar le mai nei ni chu mo chuan in kan nor ba ma thil amane ka chu chuan chu ve ba mai mai chuan an thu chua to ka min su sak lo la wa an ma ni ka le jong ton kan sia chuan in sarkar lam le AMC lam thil ti a hian in ron na ka khat ma kan nei lo in tu chuan a pu na te ko mi ron mu ke yang ti in tha lo ka chu mi a chuan ke ni bo ta chuan ke dan siam ke ma hala a lo hi tu le ai ma tan te ka chuan ni lo siam thiam zu chuan ka ringa ai so ke ni squad le a che ve la ya ke ni ho ke in rin ni Saturday ting kan chua chuanin i na ma ko yan kulai association kan ta te ne kwan che ko ni atam me ma chu bang chuan julai ko chu ta lo sei pya kong to chu mi association na kan kan tel ve lo ni mo chuanin i bazar kan ta te association kha AMC la min building al son lu ton kwan enge anti kan han soyang food le kan nei ni king ra bong ka ma chu zong fuk te ki inti rem vek lo chuanin diang zong kan food le ne ya chu lu kan ya chuanin ke hi chuanin king lang lam te kan nia a ro chu ne kan so ki king lang lam chuan AMC bo tu ya bo pakhat la kan nei ve lo association ho chuanin bo kan nei ya chu bang chuanin i hoi zok ni an tam kha chu ni lam ni che ya ni ka ringa i chu ya chuan chu la chu ka ro sei ve ni ne ka ka mo halai tak mo MC kan bo dia khanin kan thu thwa le te ko hi su le ta ni na kan ta na za kha ka yang zo nga tong kam lo om te ko kha a tam lu tu ba chu chu aron sei chwa la chan lai ku chu ani chuanin na chi da khanin ai enge dan manga an eng lo ania india te khami lai te ka kha dan mang chuan ni an khap thei an khap nge ama e ro tu min khap chan kha ko pui then fai ngol ngol du bang ni lawin ha bazar kang ho ina I an lo khu ta banga an lo ti awanga min ti chawani bazar kang ho kha ni
con quý hậu giống sông hi con quý giống sông in thiên lâu toán gần lưu tập vắng ảnh tia toán con quý hậu giống sông cho cắn chèn phá yang thì ảnh tia vàng á ảnh đi cô lưu gần nha anh đi vàng cho con quý thiên phải muốn của vàng á thì khá chút chua khá xia mình gì là ba hết ta bazar càng hậu ảnh lưu lâu lúc tục lâu vàng á khá thiên khá xia mình gì rồi kia nào em xin làm tu chua ngủ ở hồ sấy con nhỉ anh nói đi bazar là sẽ số nó cho qua cần share ta đi sẽ sống hậu con tu ti toán cần tia tu ti ang cần thian phá yang lúc mình nào đi cũng ang chụp tu vào phá là cho ăn rồi do con phải cái gì anh không cứ cái thuốc thua là nhiều chứ qua cái chút kata kata re ta kan nan này ne cái này an pe ve pe ko la le ve ya cái gì có cái sao gì làm Ay ang no chef ya a lo ang zo kan so sai le kan asa tu kan thilla ke kan thin nei ang te ang lo ko ra ba kan anol pe ko la sai nei lo nga a mai ro tu kong pu ya kan chut ku chuanin I sang ni khat te kan lo ve thi sang ni thum te kan lo ve thi na ni chuan building a kan chut ku chuan lo kan na nei ngai ve weng lo tei thai chuan in cheng som nga te cheng za som nga te ka hon chin kong pu kan chut lai o building chunga kan chut lai kan tu anol pu lo nei da na ni a mai ro tu I lo nei mia la ba choi bel kha mi tam tak kan lo on ve thaw ni tu ta chuan ta kha a lu na a kha chuan tu mi za tu mi ang khap kha a har sa de ule ka ba kan a sia thiam thai da tam pi lo nang in building chunga chuan choi bel a lo nei ten za som nga te za hi za thum te kan lo a choi a ba khau ka chuan an choi bel chin ti kha ani to lai a chuan